Beirut a thilpuak chu a chan chui chian ani ta a Russia bungra phur long chu mo pu bera aneya August ninga a mitam tak thina tura thilpuak na tak mai thleng tur khan kumruk chuang alowin mung dai to niin azir chiang tu te chuan an soyane he Russian long Rosas hi a hlui to ba ka anei tu te chuan a thom that na tur an nei lova tuyaron lu changin longa thok te chuan an pai chuate angai hial thina ne Mozambique lama datur ammonium nitrate ton sang ni chuang phurin kumsari kalta khan anjin chuaka mase sum lama harsat na le neu dangte wangin Mozambique hi thlengzo lowa Beirut a hian atop ta ne Mozambique a leithasiam na tur ammonium nitrate datur hi Beirut a long cholna hmuna chhekina andata a kumtel fe om hnuwa August ninga khan apuak ta ne helong hian kumsang ni som pathuma khan Beirut lama pana Georgia a Batumi atangin Black Sea lama azin chuaka anei tu chu Russia sumdong Cyprus a cheng Igor Grechunskin hania Mozambique a Beira long cholna lampan an nilain Turkey a longa hnathok te chuan lo an hmu that lo ba ka an thil phur ammonium nitrate tak thatak mai thiar chu an hlau thong heng hea he thil hi dollar makta duai khat bor velin an phur sakane Swiss kana lan thlen hnuwa long nei tu hian an captain hnena Mozambique phur turin poisa anei tolo wangin Beirut lama kuala sumtuak na tan khol dang phur tel turin atia Beirut lam chu an pantane an khol phur tur hi longa aleng lova an long la chu kum somli bor vela upa thom that vak lo alo ni tole ngala chu wangin Lebanona long lam thu nei tu te chuan tuipuya zin chuak tlak lowa ngain an thil phur te chu hlan thak tir an tuma chuba ka chuan leite po an choi tirane anei tupa hi long tuyal theimante na thok te chole mamo tur dang thon tura ti an watuma mase biak tlang thein om lo thungane longa thok mi pathum chu hoti rania an captain le Ukraine lammi mi pathum dang chu an harsatna chinfel ma jong chu longa om turin an tizuita poisa le e tur nei lova longa hren an ni hi Ukraine lama phei chuan an lungoi lo puya Lebanona Russian embassy lam chu ma an lak tira kumsang ni sompali August tha khan na thok mi pali te chu longa tang hian chuatir niin dollar nuai ruk borvel chu long thu nei tu te an bat sakane Ukraine le Russia lama an kir le a an thil phur puak du tak mai ammonium nitrate chu hangar 12 chekina kumsang ni sompali a khan longa tang hian hlan thak anita ne kumsang ni sompali tanga kumsang ni som pasari chung khan custom thu nei tu lam chuan Lebanese court nena tumrukaya tlem lo chu he puak thei thil siam na tam tham tak mai tiral dan tura hian thu an lo thlen to a ramdanga thon chua le tumma se thu nei tu te tangin malak na om mek lo wane custom lam hian sipai lama te mo puak thei thil siam tu company te hnena emo pe kemo hralte an tum mana mase court lamin engtin ma anti zui du lo wane ammonium nitrate hi thil dang nena polin puak thei thil siam na tan man thin hania in sakna lama tele lunghal na tan te an hmangna sa hle US le Europe a chuan a hral chuale kol theizat turte bol lo dang nena chopol dan turate khuwa khirna an lo nei to nge nge a engma pollova tak thatak mai po hi puak du tak niin chu chu Beiruta chiat na thlen tu ani zuita ne hetianga anin rel bol na fu tok lo wanga chiat na a thlena wang hian mi puite chu an lungoi lo hle a ruang zon le lungoi lo lan tir na te chu a in rual chho to a Lebanona hian tual chung buaina a chhuwa kang ti te thlengin a hlo om chho tran niin a chik mi te chuan an soyane ammonium nitrate ron phurlut tu Rosas long phei chu a tron ta em awangin kumsang ni som panga emo kumsang ni som paruka emo khan an lo tipil dai to nge nge ne hetilai hian line of actual control a India le China ten sipai nu kir antum na chuan ma ason duai theimeu lo thunga tunkar tir khan India chuan China hnena a sipai te chu nu kir atum bik lo ti hrila China hian a sipai PLA te chu a nu kir du lo wangania China sipai te hi pagong so borvela an la tap khotlai ane India Ministry of External Affairs chuan ramria remna le muanna om theina turin China lam chuan anti tur anti ve ngaya chumi hani lo chuan sipai inep na hi adai tak tak don lo tinan soya
July thalai hola tang khan China sipai te hian chan khan poimo lai friction points chu anron pel tolova mase puan thua te la in thiar fi hlim ngal wa te ro chu an tum hmel lo hle media then khatin an tarlan dan chuan China hian ahma a ramri chungchanga achan thazo komlova India nena an local to thin dan chu du tok lovin an chan thatna lam an ngai tua chu tiang chuan kalpui zelan tum an ti ne August ninga khan rampahni sipai ayo te chuan athonga na tan in biakna an nei le a China sipai te hian galwan phaizol atanga in hnu kir chu remtima se pagong soa finger area te ro chu July thalai hol atanga an omatang khan an la lua chhun zom reng thungane China in line of actual control a ramzau na atho hi defense ministry chuan enlia mai chi hani lo thule Ladakh borvela boruak chu sochang theireng ani ti thu chhuwa siamin alo soitoa mase hemi chungchang an soifiana document hi nimin lama khan achan soifi omia lovin an paile dai thunga June tha a India Prime Minister Narendra Modi thu soinena a in kalwang nia ngayane he document a hian mei ninga tangkhan galwan phai roma China sipai te chu anron luta pagong sole a chevela mei ni som pasari chawkhan an lut bok ninan tarlanga hei hian Prime Minister thu soile Prime Minister Office thu chhuwa chu akal tathunga China sipai ten ramri anron pel tur chu India sipai ten an lodangani tina soya ramria buaina chungchanga all party meeting anei trumin Prime Minister hian ramri pela chetna omlo tina lo soito boka eptu party te chuan idoi emaya tepo anlo ti pha to nge a Prime Minister Office Twitter account ta tu main ramri pelin aron chelova duty post ron lakpo annei lo ti chu chhuwa ani zui le ne hei hi tuna Defense Ministry thu chhuwa mai ni lovin Juni som pasaria Ministry of External Affairs thu chhuwa nen po ain kalboka External Affairs hian China sipai ten galwam phai ruama hian om hun khuar turin thilron sakantum tina soya India China sipai te chu anron lut ngei ani mel hlene Prime Minister thu soi hi atnuwa office lam chuan ti dikna angreng davin an siam thalea galwana hian China sipai te hian om mun ron khuaran tum ngeya kan sipai huai sen tak tak ten an lo dangani an tilea trong kampo an mangfim khur to hle Defense Ministry chuan China sipai te ramrikan na chungchang thu achua achan lewang engma soilovin an ti chuatanga reilo te hnuwa an thu chua hi an pai zui le ta ramri chungchanga India le China thu a in hmu lo rualin India le India thu po a in hmu meu lo nina langane eptu party lam chuan Prime Minister hi nep anti khop mai kan sipai ten ramtana nunna an hlan lain kan Prime Minister la chuan ramri an kan lote alatiang loya ramri hum him hi chu kan la hlat deuh chu ni anti Ministry of Defense in thu chhuwa an su le chungchanga hian sarkar lai BJP chuan ngoi an chu mia bokane line of actual control a ram pahni te inkar hi ala dialogue don lo nia ala nawangin India chuan thlasika sipai duty te tan reson le anmamo turdang te chu ladaka hian achek le tran meka ebaka hian Arunachal Pradesh lama China le India in rina po ngun zo ka vilniin Indian Army Chief chuan tunhnaya khan alo tlo to nge ne India le China te hi ramri chungchanga maini lovin Kashmir wangin UN Security Council lama po ani muthiam lo mek boka Pakistan trian China chuan Kashmir chungchang hi UNSC a hian soi chua aphuta India in kan ram chung thilania China le UNSC in rol hi angai love ative thungane China in Kashmir lam isoyangu ati hi India sarkarin Jammu and Kashmir athia yuti pahnia aphel chamchia ani ngeya India in Kashmir en koldan chu dan kalle man tlak lawani tin India lamthung chuan kanram chung ani kan thu antine tuntrum hi China in UN Security Council a Kashmir chungchang soiho tura thu aputlu voi thumna ani towa nikomogas thlale kumin January thlate khan ania UNSC in Kashmir kai hnoi thil asoi hnun berero chu kumsang khazakwa somsari pakhata dai to khanane China rotna hi India maiba ka UNSC a member het France le US te chuan an hnol ngala Kashmir hi India le Pakistan buaina nia
ram pahnih te hian chingfel ro se an ti ni Pakistan hian tun hnaya Kashmir buaina hi soiho turin UNSC a hian ziakin an theluta mase permanent member pangazinga pali US UK France Russia le Germany te chuan India an lo thlop to a Russia phei chuan line of actual control chungchang an lo soi to na Simla agreement te le line of control chungchanga Lahore declaration kai hnoya resolution siam lo lo te po adu hial nge nge ne